Vui na chuan I point setia hi tuna fur timela tu aron sor se zo to ta march a loral to ta a march april vela tang hian ke chuanin kakata ka phun thin ta ni chuanin kalei mix a hi chuanin balu vermi kokopit le leitak hi kan hmang ta ni hi tian chuan kan chin chhia du wang khan he chili yellow te ka ti ta an man hi green ivy nia chuan green ivy ka kat dona chuan hi spicy orange nia chuan hi mickey mouse ani ta ni heng hi ka katanga kalo phun don ani chu chu ka kat lai nge hi in hu anga chuan hi tun tun chu ruting hormone si ka hmang ve dona hi ruting hormone ni a en chian du chuan hi ka hmanga chuan ka hmang ta a chuan tuiah hian hemi ka kat kha tuiah hian ka che anga chuan kan lo vit dawn ta ni tuna chuan chiang zokin ka kat lai te kha kan lo ti lang anga point setia hi pangpar mawi tak ani a achang chuan an nung du em em a ma se chumi rual chuan an thi leh puk du bawk ani chu chuang chuanin kat dan hi kat ti mela vi dan hi thiam ve deuh anga ya chuan kan vi nuah khan ti chet lo tur ni bawk ta ni chu tuna ka lo ti chho anga kan lo en ze lang aw hi kalau kat top top anga ti hian in huang hian he ta hian abul thut deuh han ka khat don ta ni chu ta han ka katanga chuan po he ta hniam deuh hian ka khat don ni chu mo toite ka katanga chuan po hi hian kan katanga hi alo chor ve deuh to ama se chor ma se kan kat thawang ti hian kan ti anga sang deuh kat kha chu fu thin lawa chuang chuan hniam te ka kat don ni chuan hi kan lo kat bung ta hmu ta ni hi tuite alu khan a thile rup theia chuwang chuanin in mu anga candle hi tan ka far don ni chu mo ka kat na khan tui kha alu chuan point setia hian tui an du lo lut tu kan ti to kha ma in tui an lu chuan an hit theia chumi chuan a hole hemi kwa kha candle khan polythene pawh an tuam thin tho ta ma se candle a hetia han far mai hi a rem chang wangin candle in ka in lo don ta a hei hmuan ti hian candle kha ka far don ni chu mo hian kan far ta a hei pawh candle kha ka far leh don ta ni chu mo polythene a tuam buai a chuan hetia far phui mai kha ol sam zawk ka tih wangin candle ka lo far ta ni chu ni ta ni chuan he chu tian kan lo dah tha anga kan lo kat zo to ta he chu a lo tor sep sep wang hian tian ka dah tawh mai nga chuan hi in hmu a hei hian kan lo la thlang hi mickey mouse ania mickey mouse kha ani a mickey mouse hi sei pui pui a vi hi ngai lem lo a chuwang chuan ka tan toilet don ni hi mo tian ka tan le ta ni ti hian chuan a then chu a hnai hianin a ti phui thin ta ma sengin a lo phui zo lo ta ka khan tian ka far le anga lo in char mai ta ni chuan kan vi don hian hi mickey mouse kan tia kan chin chhia ta ti hian min ka ziak vek ta ni mickey mouse chuan ama a hetia zu vit lo khan le kha hei hetiang hmang khan hall
aqua kan siam anga hei ti hian chuan thuk tak ti pawh ngai lo thuk tak ka vi pawh ngai lo a chuan hemi hi tuiah hian ka chiah phawt ang ka vi hma in tian ka ti hu phawt ta a chuan khami hu kha routing hormona khan hi routing hormona khan hi ka chiah dawn ni chu maw hei ti hian tian routing hormone kha lo kai ta ni chu maw chuan khata hol kan siamah khan ti hian ka zu dah tawh mai dawn ni chu ti hian kan hmet phui anga tian hmet takin kan hmetang kan ti ang lei kha maw a lei kha nge lo chuan a che a a che chuanin a zung in siam tur te kha a fuh thin lo wang khan ti hian kan ti ta ni chuan hetiang mi dah khan a rawn chawr tawh mai dawn ni chu maw chuan hetiang zel khan Mickey Mouse khan le kan phun le anga Besok Nana đi ha. Khát tiếng rét khan. Cần đầu chị ăn á. Tuan. Suara box ya no. Pom pom da pom pom ingin disebut dengan ini. Ingin itu. Kamu ini. Coklat tak mau. Kau coklat tak mau ni kau tak. Lupa tu. Leh. Itu nak bawa puding coklat tu cuma. Ni dia. Ini kerja kan orang lo ini. Kita dah. Nah, pokoknya kita dah ni. Timur ke timur. Mana ada? Boleh aku. Buat suruh saya tu. Kecil. Minum kat juga. Boleh. Tu nak cuan, kan lo vit zauta a. Tui kha pek dan tu kan soi denga. Tui hi hei muang hian
at kwa hi kan lo ken dilin ka thor vek to a chuan du chuan atuam thei tho ka ti kha sarang pon chuan tui in pek in mo hei achunga tang lawin asira te hian in leanga ti hian mo in leinga ti hian mo achunga akwa khan vi nun tira chuan akwa alut lo theyang ber khan chan chu point te chu alai he kotla ta ni chu a sensitive em ta chuwang chuanin achunga tanga tui pek lo tur tui kha a lein lei lu tur nia hetiang anga in da phe chuan du hetiang han in chhunganga ti hian tui kha ta han in chhunganga chuan alo in hip mai don ta ni chuan kha vi dan osam ani chu point se te chu chuwang chuan an sensitive kan ti rual khan ro lu tuk ga chuan a thuchang lawa he ro de ti lo tur ania a hnong to kin a le kha om tur ni chu mo chu chelawin in da anga hun hi ma in lo da don nia o ti chuan point se te vi dan osam kan lo soi ni chu ka channel te min lo like a min lo subscribe a min lo clear sub thin tu te zong zong in zawai chunga lom thu ka soi le next a kan le thai don nia